Lal Isuaah chauh a om ziak tu sang te Ronald Johanna bungli chang som pathum le som pali isuan tu po he tui inapiang an tui hal le ang tu po an hnena ka pek tur tui in ero chu an tui hal le to lawang an hnena ka pek tur chu an ko chunga tui na a alo changa chatuan thlengin akang lawang atia au papa khovela hun lo mangrei to hian hei hi chu an thra chiang khopang khovel hian lung oina kim le du thu sam hi engma anei lova min pe thei mi lovin kan lom akim na tur le thlamuan na tak tak enga ma hian om lo ti hi an hun top lam mang nia in riale to sual tok boina le har satna alo thlen chia chuan lalpa hi kan ko lo thei lo le si thin ani hi ama a thlamuan na kim min pek to changtur hian anhena in tulut ila eng po lo thleng se thla amuang thei to thin nima sela tun hun mai chau hi kan ngai tua tuna tan hian kan man hlela khovel thil lama tlan zokin reilo te atan hlimna nomna le thlamuan na min peve bok ma se ruk mang setana thil tum lo lang fia zelin kan na in chatuan thi na chu kan pan mek zel zong ani hi Lal Isuaah thisena leito kan ni a sual boy ata chua zalen kan ni to kan ni na dik taka kan lo omreng hi atul chuti lo chuan sual hian min ru in min ti hluma min ti chiat vek chu atum ani kan chak zong tak hian min thlem thlu ta thina ni a Lal Isuaah thisena le kan ni to awang hian min nei tur chuan min buma min ruk hi ruk mang ti tur chu ani reng ani ma ni ta po kan ni to lo min lei tu thu oi mai to tur kan ni eng mi po lo ni to mai la lalpa kan pan chuan min lo ti thiang hlim ngal thin ama chuan pa pathianin kan mamo le zon thin hi min pe vek to Krista Isuaah kan oma chatuana tana thiam lo chan a hlom to lo na ringot po hian thlamuan na satak min pe thin ama ring tu te hi min thla thlam ngai lovin kan mamo hi he dam chungla la po hian ale za pek min tiam ani hi hun lo la om tura chatuana nun na nen khovel thil ral de mai tura in nga hi asot mi lo refo thin mai la sual hian Krista lam kan hoidu tlat lo awang hian kan mit min ti del sak tlata kong dik zo theilovin po bein kan om tlat thin tu ma hi tang laklo emo chuak theilo an om lo hei hi sual bum na vekani kum sang ni liam to a Isuaah thi na mang khan chua zalinin kan lo om vek to sual na hian kan chunga thu anei to mi lo ti hi riat atul khop mai bum na mai ani nun na nei tura lalpa kan pandu thin lo awang hian sual hi thu nei na kan pe mai zok ani thin hi mi fel tu ma kanom lo ngai dam ngai vek kan ni a lalpa pandu tu apiang chunga aza ngai na alo lang mai zok thin ani in thak thleng na hi a ran pa a lo don tum chi ani lo Krista thi na le tho le na manga nun thar min pek to chu rin na a lo chan ani mai to chuta chuan pathian ro puina kan hmu a khovel lama tleina kan kalsan to thin Philippi bungli chang di tanga chang sari lalpa a chuan lom fo ro katile pek thinang lom ro u indo thei zia mi zong khriat ni ro se lalpa chuan na ye enga ma mangang su eng kima tong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu
Pathian hnen a riat tirin om zawk ro se ti chuan Pathian thlamuan na rilru reng a riat sen lo khan in thin lunga le in ngai tu na te chu Krista Isuaah chuan aven sakang cheu lalpan mal som cheu ro se